Thingtlangpa zun ka Hrangchhuana chapter 5 ngaithlang aw. Hrangchhuana chu ka bula lo thu in a thin leh arsa ti tha chu min lo pe a ka nui tawp. Ka ei seng dawn lo ka ti chu i ei seng em em ang ei la ti pah a min bar a tum chu ka ner nak. Mi in min en leh en loh ka en kual vat mahse tu vak mah in min ngaihven lo hlauh. Ang vat la duah nu ka kut a kham viau a ti sup chu nui sak in ka en zeuh. Khuh kharh kharh awmna lam ka en ruatin nui vur vurin min lo en chu niin lei ka chhuah vak. Nui hak hakin a ei leh mai bawk a, chaw te ka ei zo kan intih fel meuh chuan inkhawm dar a ri a, inah haw in ka inbual fai a, zan in chu inkhawm lo mai teh ang. Ruah la tla ser ser reng a, kawl lah a phe zawk zawk a, keimah te a ina ka awm chu ka hlau ti tih deuh chhuah chi la ni si lo. Ruah a sur bawk si, ka mikhual te lah chu inkhawm turin an kal tawh si. Kawl a phe nasa in thutthleng ah chuan puan sin in lalṭin ka chhi a, a vawt vur nen ka hlau ang reng. Tun hi ruah sur hun pawh ni lo va nia, hetia a sur ta mai hi a mak ka ti viau. Chutia keimah tea ka thut ngawih kar lai chuan ka kawngka chu lo inhawng a, ka en vat. A hmel ka hmu tha thei lo, a thim em a ni. Kawng chu kharin a kalh nghal a, a lo kal zel a ka hmu chu ka thaw huai. Hrang chuan ka ti sep. Min hmu chu i lo inkhawm si lo va, ka ngaihtuah che lawm ti pah a min lo panin ka bulah lo thu a. Ka thaw ham ham. Thaw ka lo ip nasa tih ka hria. Ni e, ruah leh khawpui ri te hi ka nel hauh lo ka hlau. A kawr chung chu phelin thutthleng banah chuan a bang tha a, chutah a pheikhawk chu phelin ka puan sin lai chu lo sin ve a. A saisir zawnga min mut tur min mut tirin a hnung zawng chuan min lo kuah hlun a. Hrang chuan ka hlau lutuk a, i lo kal hi ka lawm tak zet ka ti sep chu. A kut chuan ka sam chu chul hauh hauh a, Phone hi lei a ngai a nih hi, a ti sup a. A lam hawi zawnga inherin, Eng atan maw? ka ti hu a. Nangmah biak nan che, a ti a, ka nui hak hak. Chutia ka nui zo chu che ka tla a ka kua vat, nui ri sukin min lo kuah a. Duatnu, innei ta ila kei hi min pawm duh ngem? a ti a. A thusawi chu ka en haw. Eng maw? Ka ti a, nui ri sukin, Engmah a ti sup. Sawi tha rawh ka ti chu. Kei hi pasal atan min nei duh ngem? Inneih duh ta ila a ti chu. Teh reng mai ka ti vat a, nui leh sukin, Lo nghak rih rawh aw, a rei tawh lovang. I nu leh pa ten kei hi min pawm theih nan theihtawp ka chhuah ang a ti a. Enge sawi awmzia an pawm lutuk che. Ka nu phei chuan a duh lutuk che an mak pa tan ka ti sep a. Ni e ka nu leh pa te hian neih ro sum tih velah hian an buai ve lo. Ka hmangaih a, min hmangaihtu hi an pawimawh ber an ti nih kha. Nui sukin ka hria lawm mahse duahnu nupa nih hi maw a na mai lova tih tur leh hlen tur tam tak a awm a. I hria a keini chu eng kan ni lo. Mahse nang hi ka hmangaih miau mai si che a. Phu lo chung che in ti hian inzawmna ka siampui che a. In khawsak dan leh kan khawsak dan chu in ang lo tur tak a nia. Chuvang alawm theihtawp chu a nuam sa taka i awm theih nan ka inpuahchah ni a ti a. Ka chhungrilah hian hlim veng veng na awm. Ka hmangaih che ka ti leh sap a. Ka hmuiah lo fawp vang vangin keipawn a ti a. Chutah. Hrang chuan tinge doctor tha takin i thei reng a? Hetah inkhua hnathawih thlan zawk chhan hi ka ti chu. Duahnu sawi lovang, ka tui lova ka thawk lo a ni mai a ti chu. Ka awih lo lutuk chu ka ner nak. I daw, i hnai tui zia ka hria. Chuvang chuan kha i bialnu hlui avang khan a ni tih sawi mai ta che ka ti a. A nun hlui kal ta mah ni se ka thik lo thei lo a ni. Mahse ani hian a hna kha a tui em em tih ka hria a, kha nu a bialnu hlui vang khan a hna bang tihna a ni mai. Mahse hetia ka zawh a engmah a sawi duh lo thin hian min thik tir zual lo thei lo a ni. A nun hlui kal ta mah ni se ka thik lo thei lo. A chhan chu ka hmangaih lutuk vang hian a nun hlui pawh ka thik lo thei lo a ni. Chutah, Min hrilh hauh suh, ti hlarin lehlam ka hawi hmak a, ka mittui te tla dawn hialin ka hria. Duatnu, a ti a, ka chhang duh chuang lo, thaw hawkin. Awle a tha e tih paha a lama min let thawkin ka mittui a hnam sawk. Min en rawh le a ti a, ka maimit chhing hmak. A bial nuhlui chanchin a sawi duh lo hrim hrim hian ka rilru tin a tlat. Awle tha e, lo ngaithla rawh aw a ti a, ka en ve ta hram. Chutah, Ani kha chu ka nunhlui a nia, i hria tiraw? Chuanin nunhlui chu nunhlui niin, nunhluia awm reng te, chen reng te hian kan hma lam huna ke kan pen a ti buai thin. Ani nen khan kan inngaizawng, ni e, ka bialnu hmasa ber a ni. Mahse maw duatnu, ani kha ka hmangaih hauh lo. Nang hi ka hmangaih lutuk che tih hre rawh aw. Chuan ka hna chungchangah kha chuan ka nu leh pa te hi en la. An tar tawh a, kei lo tu in nge awmpui ang? Aizawlah hna tha leh sang tak thawkin sum tam tak la lut dawn mah ila. Ka nu leh pa te khaw har tak an awm a, min ngaih em em si chuan enge awmzia awm chuang anga? I maw duat nu, sum hian lei theih loh tam tak a neiin kan dam chuan pawisa te chu kan la lut reng dawn. Mahse nunhlimna te, inhmangaihna te, inngaihsak tawnna te hi lei tel ve thei lo. Chuvang chuan ka bang mai a ni. Chu bakah hna ka thawh hian ka nun a hlim bawk. Ka kut kawih ngei thlai rah thar te ka seng hian nun a ti hlim ka ti a, chuan sum chungchangah chuan rethei te mah ni ila kan ei khawp kan thawk chhuak ve sin. Min ring la duah nu, ka kut hi vuan la, min chelh la, chu chu ka duh ber, i hria em? a ti sup a. Ka inthlahrung ve deuh. Ka a ka intiin ka thusawi te vang khan ka inchhir bawk. Ka tihpalh aw ka sawi leh tawh lovang ka ti a, ka chalah min fawp cheuhin Awle awle a ti sup. Ruah pawh banga min thawhpuiin thingpui ka va lum ange aw tia thoin thingpui te ka lum a. Ka zo a ka va phei chu ka phone hi lo bih ngur ngur a, enge tih tih ka va en chu ka WhatsApp ah lo lut a. Mipa number leh number hlang ho hi a lo delete nghauh nghauh a nih chu. Ka phei min hmu chu. Mipai va be nasa ve a duah nu a ti chu nui hak hak pahin. Nang berin phone i nei si lova, ka thiante ka biak ve mai lovin ka khua har alawm ka ti chu. A bulah min pawt thu in, Awle, tumah be tawh suh a tha em? I khua har chuan hei ka awm reng a, chuvang chuan mipa dang be tawh suh a ti a. Ka WhatsApp ah lut leh in DP change na ah lut in enge tih dawn tih ka ngaihtuah. Rama kan pahnihah kan inkuah lai ruatin min lo thawn chu hmangin, Heti hian tu mipa mahin an beisei tawh hauh lo ang che, a ti a. A nui suk. Hrilh hai leh mak ti takin ka en tawp. Hrangchhuana chu ka en tawp. Tiang hi lo khawih ve thin a nih dawn hi. Phone a neih awm ka hre si lo a, a lo khawih thiam lutuk chuan mak min tih tir. Nui suk a, Duat nu min en dan hi ka hre thiam a ti chu ka nui tawp. Min kawih in, Ni e thingtlang pa ka ni na a, mahse phone khawih thiam lo tur em chuan ka a hauh lo a ti chu in thiam lo lutuk a in en in, Aih chutiang lam a ni lo ka ti ta sep. Nui suk in, A ni leh engtiang lam maw? a ti a, sawi mai tur hre lova ka en chu nui hawk in, A awm reng ti pah a. Zaikhawm ve tal rawh, tiang ngaw chu dik ber lo, ti sup a min kai thovin. Hrang chuan ka van peih lo tak ka ti chu rum nghutin, Het! Peih loh ti loh tur a ti sup chu ka ner nak. Ka room ah lutin ka insiam a, ka ren a eng tawh bawk nen. Zaikhawm tur chuan kan inzui chhuak nghal a. Hrang chuan a chuan khuang a beng nghal a, nula thenkhatin thlan lo laksak bawk. Thik enah pawh ka en tawh lo. Ka bialpa, ka Hrangchhuana hi a chhe lo ve em a ni. Felin lam tura min tuih luih tur luih ve tlat avang chuan ka lam ve ta ngei ngei a. Ka hmaah ka lam tir a, kei a hnungah ka lam a. Kan lam laia ka pheikhawk flat bun lai min rah sak reng tu chu ka hawi zeuh a, ka en chu kan pastor kha lo nia, ka nui sak. Hrangchhuana'n rum lutuk a min en ka hmuh chu hma lam ka hawi vat. Hnung lam ka hawi tawh hauh lo. Kan lam chhung chu kan lam zova Hrangchhuana chu kan lamah lo kalin midangin an thlak ve a. A thlan chu a rawm ala hruhin ka bulah thutna ruak a awm si lo, ka hnungah chuan a thu ta a. A thaw hawk a hah ve hle niang. Ka dem lo ve. Kan thlen tir atang khan khuangpui a la beng char char a, a hah ngawtin ka ring. Ka hnung lamah chuan lo awmin ka kawng chu lo tawk zeuh a. I chau em? A ti sup chu ka en haw mai. Mahse rei erawh ni lo, ka lu ka thing ringawt. Hla an la a an lam sup sup si chu lam ve leh ngai ta. Hrangchhuahna chuan, Le lam ang le, a ti a. A tho a ka tho chhuak ve nghal. Kan lam a, ka hnung lamah a lam a. Kan lam zo chu thingpui inchawlh nei an tih vangin kan chawl hlawm a. Thingpui Hrangchhuahna lak avang chuan Feli nen chuan titi pahin kan nui hak hak. Hrangchhuahna lo let a, min pe in a tar tur a va la leh a. Feli chuan, I zarah kan puarin mi tam tak karah ti hian awlsam takin in mai ang aw, a ti chu ka melh nghek. Nui hak hak a min enin, Enge a ni reng alawm, tiin ka nui ve ta tawp. Hrangchhuahna lo let a, chutia kan titi lai chuan tleirawl pahnih la naupang ve tak tak te hi lo kalin min melh a, Ka lo ti buai lawk che u, i ti bah nakin i a ti leh a, kei niin a thusawi tur chu kan en thap. Chutah a thiannu chu, Nangman dil mai rawh a ti sep a, a thiannu chuan, I i bula awm hi tih pah a hrang chhuahna kawk chu ka en hau. Aw enge ka ti chu. I U Marinin a number min va dil ru a tia an ti sep chu a ngaihna hre lo lutukin hrang chhuahna ka en tawp. Amah hi maw tih pah a ka kawk chu umm tiin an lun bu nghat ka nui hak hak. Hrangchhuana chuan nem vak lem lo hian, Ka bialnu nih hi. Chuan phone a nei lo va ti rawh u. Bialnu nei, tumah hmeichhe dang a be ngai lo va ti ru, a ti nghut chu ka en haw. Zah hmel tawka tleirawl pahnihte chu kalsawnin Hrangchhuana phun hluk. I a mi enge kha tei tih kher a, tha takin sawi ve mai ta che, an hrilh hai em kha, ka ti hlar chu. Min en run runin. Enge, ka thusawiah khan dik lo laia awm pawh ka hre lo, a ti sup chu. Sawi mai tur hre lovin ka ner nak. Feli chu nui hak hakin, Ni e, enge a bialnu bulah a thu ve kawr a, a number ten lo dil ni mai mai. A sawi kha dik. Bialnu nei bik em? tih pah a a nui hak hak chu a hnung zangah ka chum pawp a ner nawk. Aa suh, ka ti chu. Enge ka atna? Aa zawk chu nangmah hi. Mahni bialpa te hauhna chang pawh hre lo. Ti hi chuan Hrangchhuana hian midang a pansan vat ang che. Thikna chang hre lo maw lutuk mai tiin a phun niah niah. Ih maw Hrangchhuana hian min hmangaih a. Tu hmeichhia mah pan dawn lo tih hi ka hre chiang em a, ka thik buai peih lo mai zawk a ni ka ti hlar chu. Hrangchhuana nui ri suk. Rum lutuk a enin, Nui bawk suh ti pahin ka kalsan hmak. Ka mut chhuak bawk nen hawn mai tumin ka inluah lam chu ka pan a. Ka kal lai te chuan ka phun leh bul bul thin. Enge khatia lo nuih ang vur vur ni? Ka kal zel chu ka hnung lam atanga Hrangchhuana'n, Hey duatnu min hawsan suh ka ti fo a ti chu melh vakin, Enge ka thusawi lai te khan i lo nuih vur vur ni? ka ti hlar chu. I sawi dik em a, ka nui a nih kha, a ti chu awih lo lutukin ka melh. A mit ko san zeuhin, Lo kal rawh le, naute, thlem tur ka nei si a. Kan inthlem lungawi hman em ang chu maw, i inthlen hmain, ti sup pah chuan ka kutah lo chelhin min pen pui a, ka ngawi reng. Min lo en leh zeuh zeuh thin tih pawh ka hria. Dingin, Duatnu, i ti tau a reh tawh em? a ti chu ka nui a za si, ka ti tau ve laklawh si. Nuih insum a ngai bawk si ka hah vek. Min enin, I ti tau reh hma chu kan kal dawn tawh lo. Engtinge ka muthilh thei anga i tih tauh te chuan a ti ta sup a. Ka khawngaih bawk si chu. Ka ti tau lo, ka fiam mai mai che lawm tiin ka nuih ver ver. Thaw hawkin min kuah a, ka chalah fawp fang fangin, I maw duat nu? Ka chungah i lungawi lo va, i ti tauh te hian hreawm tiin ka tawt up pup thin. Chuvang chuan min thinrim khum thin suh a ti chu enin, Awle, ka ti sep a. Nui sukin, Awle, chuan i ti tau a reh ta bawk a, naktukah ka nu leh pa ten chaw eiah sawm rawn ti che a. Naktuk lam chu kan in lamah chaw lo ei rawh aw, a ti chu. Teuh lo ka duh lo, ka ni lo ka zak, ai ka duh lo. Hrangchhuan ka zak ka duh lo, ka ti char char chu nui hawk hawkin ka en haw a. Engei lo ei duh lohna chhan tur, a ti chu. Mikhual ka neih ve hi, ka ti ta thlawt. Chutai mikhual te chu Pu Zarzoa ten chaw ei an sawm, a ti sup chu. Maw engtikin? ka ti sep a, nui sukin, Zan in khan ka hria, a ti a. Chhuan lam tur awm si lo chuan Ka aw ta ringawt. Inah chuan lutin engtin nge ka tih ang a ni thei lo. A nu leh pa bulah ka che chhe dawn lutuk. Engmah lah hi chinchang ka hre si lo va. Aha engtin nge ni ang? Ka khumah chuan ka tal vak vak. Ka huphurh pawh ni lo. Mahse a nu leh pa hmaah ka che chhia ang tih mawlh hi ka hlau a ni. Zingah chuan luna purin ka tho a. Ka mikhual te pawn kal daih tawh a, an chu eina turah Sunday te ni bawk nen a awm reng. Hrangchhuana chuan min lo lamin huphurh ang reng tak chuan an in lam kan pan a. Mikhual 15 neiin hmeichhia sawm an ni a, mipa panga nen keiin ka fin leh phei chuan kan tam ngawt ang le. An in chu kan thleng a, a nu hian min lo hmu chu, Awi awi i lo kal tawh maw? tiin min lo nuih vur vur a. An ina thleng te chuan nilum an lo hnung puak thap a, min lo en thup. Ka nuih ve sei a, Hrangchhuana chuan, Leh lut ang le, tih pah chuan kan inzui lut nghal a. A nu chuan kan awmkhawm laih laih lai chuan, Hei hi kan monu tur a nih hi, tiin min fiam ta pek a, ka zak lutuk chu ka sen vekin ka ring. An mikhual ho an nui hak hak hlawm a, Hrangchhuana chuan, Sawtah ka va kal lawk ang aw, hei nilum hi lo ai ve rawh, ti pah a tho in, Ka rei lo ang, a ti sup. Ka bu ta ringawt. Mahse kal lo se ka ti. Chutah a kal chiah tihah an inang thleng hmeichhe thenkhat chuan min lo hnaih in, Ui ui in inngaizawng tak tak a mi? an ti sup sup hlawm. Ka en haw a, Aw ka ti sep. An ei dual a ngaihna ka hre lo em a ni. Chutah an zinga upa ve ber chuan, Ui, i van nei fel, a pa si, a chhe lo si, nun nem si, si hlir a ni mai, a lianin a taksa nalh si, a ti chu ka nui tawp. A thiannu chuan a kawngah bengin, A suh, a ti hlarh a, ka nui hak hak. Tak takin, Ih maw, i lo kal hma khan Kan thlenin nu hian kan monu turin hmu duh em tiin i bialpa kha chhaih vak vak a. Kan nui vak vak a, chuan nangmah hruai tura lo kal lai khan a nu khan i chanchin hlir sawiin a hmangaih zia che leh kan monu tur chu a chhe lo lutuk a fel si tiin a fak vak vak che a. I hmel kha kan hmuh chak zia chu aw a ti a nui hak hak. Ngati maw? ka ti chu. Aw kan thlenin pa chhe lo lutuk thinlung rutu hmeichhia chu kan hmu chak em alawm. Khatia in lo inzui kan hmuh khan kan rin ang ngeiin i lo chhe lo reuh lutuk a, a ti a. An nui hak hak a, min fak sap sap. Chutia kan ti tih lai chuan Hrangchhuana'n Duatnu a lo ti chu ka hawi vat. Ka bula tleirawl nula ve tan te chuan Eh an ti dual a, ka nui tawp. Hrangchhuana chu lo pheiin Hei hi ei ang che aw, inah tiin dragon fruit chu min pe a, sarang tumah. A mikhual lam chu hawiin Thik duh suh aw, a hrisel lo lutuk a tia nui sukin min thik loh thu leh ka van neih zia te sawiin an nui hak hak hlawm. Kan infiam hlawm nak nak a, Hrangchhuana chuan ka bianga sam tla te chu lo hui fo mai, ka melh vak thin chu engah ngai lo nge a tih dan ngai te te in a ti leh thin. A tawpah a nu in chaw kil theih thu te sawi takah chuan kan lut dam dam hlawm a. Chhuatah kan thut dulh a a nuam dangdai em em mai ni. Chaw kan kil ho va, Hrangchhuana tapek chuan sa tha lai lai chu min lo pe reng mai thin si a. Ka zak lutuk thin chuan ka ei seng lo ka ti a, ka thusawi engah ngai lo chu ka haw hlur. Zah tawhna ka laiin midangte lah chuan min la chhaih leh ta ang nghal a. Kan zova eina te kan seng zung zung a, thleng sil ka tum chu Hrangchhuana bawk chuan a phal lo leh ta pek. Hrangchhuan i mak ve em em lutuk. Mite hmai te i zah ve deuh teh ka ti hlar chu. Ka tawng ring ngam tha si lo nen ka hah vek. Enge pawina a ti nghut chu en chho haw in. A pawina chu awm hauh lo. Mahse a zahthlak ve a ka ti sep chu. Ka hmeichhe hmangaih ka duatna kawngah hian zahna vak tur a awm pawn ka hre lo ve a ti hraih chu ka en tawp. Awle ti sep a kal ka tum chu min lo van ding leh in. Enteh maw duatnu? Kei hian ka ti mah mah tih ka lo hre lo a ni. Mahse nang hi ka theihna zawng zawng a hmangaih che a, duat che hi ka duh. Chu chu i hria ti raw? ti supin min kuah vang vang. A room ah a thawmhnaw hak tur ka thlan sak a. Thawmhnaw chu lo ngah ve khawp mai ka rin aiin. Ka buk nghut takah chuan thaw huaiin ka chalah min fawp vang vang. Awle ka insiam anga in inah kan kal dawn nia aw ti sup pahin a thawmhnaw ka thlan sak chu ha sawk sawk a, a zo fel der chu ka en reng. A va han chhe lo chiang em aw. Nui hawk pah a duat nu leh ti sup pah a min lo panin Ka chhe lo viau tih ka lo hre lo va, a ti chu ner nak ka en in. Humm, a lo nih vel chu ti a tho thar a kal mai ka tum chu. Ka banah lo vuan in a lamah min pawt phei a. Ka hmai sa hat hat chu en tih ka hria. Duahnu i lai tih na mi a, a ti chu. En let ve ran ran in a teuh lo ka ti hlar a. A nih tinge i biang hi A tai hlarh a a sen vek a ti chu ka zep buai peih tawh lo chuan Aw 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 enge ka bialpa chu ka en ve thei lo tih na mi ka ti nghek chu nui hawk hawk pa in en in Awle ti sup in min fawp vawng vawng. Kan in zui chhuak a ka in chu kan thleng a lut vat in ka in siam zung zung. Ka zo ka chhuak chu Hrangchhuana chuan ka phone bawk a lo bih leh ta ka va pan a. A thil khawih ka va en chu ka nui hak hak. A ngai teh bawkin number hlang ho chu lo delete leh nghauh nghauh a. Min hmu chu lerh lutuk hlawm mai a ti sup. Nui miah suh duat nu. Heng ho hian ka tai ni tih hi an hre lo em maw ni le? I DP ka change chung pawn ti hian an lo la be tho che a, a ti chu kuah thakin. A nih i tah min siam vat a ngai tihna a nih chu, ka ti zeuh chu ngawi vung vungin. A dik, ni e duat nu. Kum lamah pawh ka naupang chhe tawh lova, nang pawh chu ti tho, tiin a ngawi leh a. Tun kum January thla velah palai lo tir angai, a ti sup chu mak ti lutuk a inla hrangin. Maw? Ka ti hu chu ka chalah a chal a lo ti siin nang hi ka chan mai ang che tih ka hlau a, chuvangin nang hi ka ta ni fat la tha ber. Ka nu leh pa te pawn an sawi zing lutuk tawh a ti chu ka nui hak. Awle awle, tunah November thla nia, thla hnih chiah ni maw ka nula dawn tia ka fiam zeuh chu rum nghutin. Nula i ni lo. Nang chu ka nupui i ni tawh zawk. Chuvang chuanin nula anga in ngai hauh suh. Tlangval dangte i lo melh ange aw, duat nu. Anni chu ka khawih hreh dawn hauh lo, a ti chu nui hak hakin. Awle boss, ka ti chu nui ve sukin. Ka inchei dan chu enin a lungawi a ni mahna, kan inzui chhuak nghal. Biakin kan thleng a, inkhawm te kan ṭan a, Hrangchhuana'n uluk taka Pathian thu a ngaithla chu ka en reng. Ani hi chu mipa perfect tak zawng a van ni chiang em. Inkhawm te kan bang a, ka ina thleng ten khawfan an duh tlat si chu Hrangchhuana te ina thleng ho nen chuan kan leng hlawm a. Hrangchhuana ka hnung lamah lo kal ve in mipa thenkhat nen chuan an titi hlawm a. Dawr bul kan thleng a thil te kan lei a, ni a sa ang reng nen. Field bula phul dai laiah chuan mi sawmpanga chuang chu kan thu thup a. He khawnawm dan ten sawi sap sap. Chutia hmeichhia zawng kan ti ti laia kan nui hak hak lai chuan zu rui ho ti ila mipa panga vel hi lo kal a, min lo chhaih ve reuh a. Hrangchhuana kan pia awm chu lo phei rang lutuk. Chu mite chu zaidam taka thu hrilhin ngaihdam te min lo dil leh hnuhnawh a. Hrangchhuana chu ka bulah lo kalin ka kutah lo kai a. Ka lo hawh lawk ang, ti supin field sira inte pakhat awmna lam chu min panpui a. Hrangchhuan enge kan tih dawn? ka ti chu nui sukin lo kal chawt chawh ti supin mawngkung bulah chuan min thut tir a. A Bible dahna atanga theitui leh chhang lian ve tak khi lo phawrhin Kha letah hian ei rawh a ti chu ka en hau. Engtik lai nge lo lei hman a? ka ti chu. Min ngaihsak miah lova midang i biak lai khan a tih chu enin awi awm loh ka ti sep. A thil min lei ho chu a man kheh in engtin nge engmah ka ei lo tih hriat ka ti chu. Duat nu, khatiang nepnawi kha i ei ngai lo tih hre tur hian ka hre chiang che. Chuan ei vat vat la ti pah a theitui chu hawngin min lo pe a ka hlim veng veng. Mipa dangte anga a tawngka a engmah sawi ve vak vak si lo hian a thil tih hian a lantir mai zawk thin. Mipa dik tak a nihna ti lang chiang tu ni hial ang. Ka ei zo chu a bang zawng chu ak tha in, I ei ve dawn lo mi? ka ti chu ka puar a ti sup. Ka hmuia thil kai te chu a kut a tifaiin kan inzui phei nghal a. Engmah tikawi tawh lovin kan haw nghal a. In ka lut chu ka mu phawt, ka hah lutuk. Ka dawhkana dragon fruit chu enin ka nui sen sen. Dah thain eirawng ka bawl zung zung, ka mikhual te lah chu an la leng nen, keimah te chuan ka bawl a, ka zo fel chu Darli lo ri der. Ka inbual fai zo chu ka mikhual te pawn lo haw ve nghal a, rei lo te ah chaw kan ei a. Kan ei zo chu eina te sengin kan intih fel meuh chuan inkhawm dar a ri ral ral. Kan chhuak sap sap a. Hrangchhuana'n biak in kawtah min lo nghak ka hmuh chu pan vatin kan inzui lut a. Inkhawm a zo a, zaikhawm chu ka thei ngang lo a ni, ka chau lutuk. Ka ina thleng te nen chuan kan inzui haw sap sap hlawm. Naktuk an hawna tur a hla ve em bawk a ni. Hrangchhuana te pawh naktuk lamah ramriak tur ten ni bawk nen an haw ve nghal a. A tuk zingah kan mikhual te chu ka thlah sap sap a, mahse rei rawh ka awm hman lo. Tun thlai November ni 27 ni tawh a, December thla kan chuang kai tep nen. Naupang question tur ka buaipui tan a, ka buai map map dawn viau. Hrangchhuana te pawh ramah bawk kan riak leh tawh a, mahse thil pawi tak chu naktuk hian ka pa in ka unaunu ti ila ka cousin in pasal a nei dawn a, chhim ve tura min lo phone avangin ka insiam mek a. Hrangchhuana chu ka hmu hman dawn lo a nih hi. Sumo ah chuan lutin ka mai mitchhing vang vang. Kan in ngei ka thleng chu ka hahdam huai huai. Sumo ka chuanna kha ka taksa hi na vek. Ka nu leh pa te chuan min ngai tih hai rual a ni lo. Zanah chuan Sangiteina chuan ka kal ve lawk a, a chhan pawh thawh tan maiah pasal neiin min kalsan dawn si a. Aina chuan kan kal a, min hmu chu lawm ngang mai. Ni e, tet te changa inkawm kan ni miau a. Kan ti ti a, Hrangchhuana chanchin te chu ka hrilh ve a. A hmuh chak thu te chu sawi ve a, Hrangchhuana chanchin ka sawi chu ka ngai vawng vawng mai. Kar khat lai kan inhmu tawh lo va, tunah a kar hnih nan kan inhmu leh dawn lo chu nia. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawh hian ka huphurh. Dariat velah chuan haw in ka nu leh pa te bulah chuan TV te en in ka thu ve a. Kan ti ti ho va, Hrangchhuana chanchin te ka hrilh chuan an duh hle. Ka nu leh pa te hian sum leh thil tih theihna tih vel hi engah man ngai ve lo. Min hmangaih a ka hmangaih hi a pawimawh ber an ti ve tlat a. Hei hi ni ka nu leh pa ka ngaihsanna leh ka zahna em em chu. Dar sawm velah chuan ka mu a, mahse mut chu har tak a ni. Hrangchhuana hlir ka ngaihtuah. A ramriak pawh lo haw tawh ngei ang a, mahse ka hmel a hmu lo tur, hrilh hai dan tur ka mitthlain keimah zawk hi ka na a, ka tawt up up. Ka phone a thlalak chu en vang vangin ka thingtlang pa zun ngah pa, I zunah hian kheikhawp pui nula hi ka uai chiang teh e tiraw? ti sepin ka mittui tla tur chu ka khap per sak. Tiang em em a Hrangchhuana ka ngai mai chu a mak ka tiin thil tha lo te thleng dawn emaw ni te ka ti. Ti hian Karliah ka phei anga naupang an exam anga he lamah ka awm leh awm si a Christmas hmangin. Hrangchhuana tel lova awm te hi hrehawm ka ti ngawih ngawih tawh. Engtin nge Christmas te hi Aizawl lamah hian ka hman ang ni a tel lovin. Vanzauah pawh kar hnih bak ka awm tawh dawn si lo. December thla kan kai tawh a, Christmas a hnai tawh nen. Christmas leh kum thar chhung zawng a hmel ka hmu dawn lo ania. Chutiang ka ngaihtuah ringawt pawh chuan a tawt hian ka tawt. Mut tum na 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 chu ka lo muhil ve niang, zingah chuan ka inkhawm ve a, a nuam em em. Miten engmah ni lo min han ngai der ve hi a lawmawm thin teh e. Kar khat hnuah tunah chuan vanzau lam ka pan leh ta, ka phur sar a nuam tawp. Kar hnih chhung khan ka thi miah lo na chu Hrangchhuana ka ngai lutuk kha ka eng tih mah nuam thei lo. Ruati ka biak lahin Hrangchhuana chanchin hrim hrim a sawi duh lo. I lo kal anga i hre mai ang a ti thin pek a nih kha eng tak chu niang maw? Vanzau chu zan dar sarihah kan thleng a, Pateteinah ka innghat rih ni mai ang chu. Ka lu chu chaw ten lo ei vek tawh a, ka ei ve sawk sawk a. Ruati mitmenga eng emaw ni lang thin le? Min lainat hmel tawka min en thin hi eng nge chhan ka hre lo. Thil sawi duh nei hmel a pu, mahse sawi hreh hmel hi pu bawk si. Ka zawt ta tawp. Mahse a thil sawi hi eng nge awmzia? Hrangchhuana'n kei hi min phatsan maw? Ka nghing dawt. Engtin nge nih theih? Ka ti sep. Hmanhmawh tak chuan Ruati pawh ngaihsak tawh lo chuan Hrangchhuana te in lam pan chuan ka tlan a, Dariat leh chanve ni tawh. Mahse ka pawisa lo. Ama ka chang ngei hian hriat ka duh. Anin ka thleng chu luh nghal mai ka tum, mahse ka ding vang vang phawt. Chutah Hrangchhuana leh hmeichhe pakhat lo nui dun pah an kawngka atanga lo chhuak ka hmu chu Ruati thusawi kha dik a ni tih ka hrethiam. Hrangchhuana'n min hmuh chu ding datin, Eng ei lo tih dawn? a ti nghut. Ka en reng. Harh chhuakin, In be lawk ang, ka ti sep a, rum nghutin, Nang nen hian engmah sawi tur kan nei tawh lo, a ti hluk chu ka en ngawt ngawt. A hmeichhia zawk chuan, In be rawh u, tiang chuan a dik lo, tiin a kalsawn a. Hrangchhuana chu en vang vangin, I lo tenawm hle mai maw? ka ti sep. Ka na lutuk hian sawi tur ber min ti hre lo. Hrangchhuana a nui hawk a, a dakin a thaw hawk bawk. Tenawm ti ve sup pahin min lo en ngur. Nang hi lawm phatsan tu hmasa zawk chu. Pasal hual i lo nei a, a ti chu. A ngaihna hre lo lutuk a enin, Eng maw tunge sawi? ka ti sep, nui sukin. A sawitu hriat a ngai lo. In hlim khawp kha. Ka mit ngei hian in inneihna tur card kha ka hmu sin. Dawt i la sawi fo va maw? A ti hrawk chu ka nui hak hak. Awle awle ka tlawm ta e. Kha i mi hmangaih veina te kha kar hnih ral hma in a reh hman a ni maw? Lalpa leh Hrangchhuan leh a tha e, ka tlawm nawn tawh dawn lo. I hria em? He thinlung hian a hmangaih che tih a pawm vek, mahse a tawk ve em em tawh e. Vawi hnih i hria tiraw vawi hnih ngawt nang hi ngaidam tawh che a. Mahse tun tum chu he thinlung hi ka hawng nawn tawh dawn lo. I hria em Hrangchhuan? He thinlung hi na ve thei, keh chhe ve thei. Dawm chawp ngai a ni ve tho va. Tiin ka chah nuih hak. A tha. Kha i mi hmangaihna ve khan rinna keng tel ve lo. Kha i hmangaihna khan engmah ken tel a nei ve lo ni maw? Min lo hmangaih hle mai. Hmangaihtu in a hmangaih insawifiahna pawh ngaithla duh lova midang thusawi ring zawk mipa hmangaihna nep tak nei. A finfiahna pawh zawng hmu hmasa lova rin loh san hmak thei mipa rinawm lo tan he thinlung hi ka hawng dawn tawh bik lo. Chuan inchhir hauh suang che. Thu dik hi a nget ve thei lova, thu dik i hriat hunah min lo pan tawh sung che. Ka tlawm nawn awn awn a. Mahse he thinlung hi a duhna ah chuan nem tak leh zaidam tak a ni a. Mahse duh lohna ah chuan lung bang chhah tak ang a ni ve tho tih hi i hre dawn nia aw. Mangtha leh a tawp nan hrang chhuan ti sepin ka inher ve hmak. Ka mittui a tla nghal zawi a, ka haw a, ka natna avanga tap chhuak hlei thei lovin ka thu hnawk. Kei hi vawi hnih nan ka na nawn leh ta, chu pawh ka mipa hmangaih em em hnen atanga phatsanna avangin. Ani chuan kei chu min hmangaih ve lo, min ring ve lo bawk. Ka nui hak. Mahse ka nat zia entir nan ka mittui pawh ka tla leh ta. Min hmangaihna kha a va nep vele. Kei hi Dawt hmanga bumna vangin ka na a, chuan phatsan ka ni bawk, a fa na em? Kar khat. Tunah chuan Hra Hrangchhuana nen kan inhmuh pawn ka en ngai lo ni e, ka hmangaih lo tihna chu ni lo. Mahse ani hian kei hi min phatsan a, chu kher kher chu kei hian ka duh lo. Thu dik leh finfiahna nen lam ka sawifiah thei. Thu sawiin ka insawifiahna min ngaihthlak sak turin ka ngen a, mahse ani chuan ka kut kha paih thla nih kha. Tunah chuan ani hi he ka nunah hian ka thai bo ve tawh dawn. Tukkhat chu ka nu leh pa ten min hruai turin an lo kal dawn a. Kar leh mai sawn school kan chawl tawh dawn a, he khua awm hi ka tan engmah nawmna leh awmzia awm tawh lo. Vawiin hian Hrangchhuana lo ah kan feh ve dawn a, duh lo viau mah ila ka paina ti miau si a. Kan feh a, Hrangchhuana chuan min en reng thin. Mahse melh khat pawh ka melh ngai lo. Chhun chawlh lai chuan Patea chuan, Matei chu kar lei haw dawn sia, kan ngai dawn hle mai che, a ti a, ka nui ve sak. Hrangchhuana chu ka pa lampang sirah thu in thil ngaihtuah muk hmel pu hian a thu a. Ka nu chuan, Lungleng tur kan awm dawn sia, ti pah a Hrangchhuana va melh chu Hrangchhuana lo hawi zawk. Nu, ka ti hluk chu ka nu chu nui hak hak. Aw enge? a ti a. I mak em mai, ka ti hlar chu. A ho e, I lawmpa awm laia fiam che chu engei zah ve? a ti sep a. Hrangchhuana zawk chuan mak tih hmel pu hian, Engmawi sawi? a ti sup. Ka va en chu a mitmenga mak tihna lang chu ka hmu. Mak ti reng tur a ni. Ani ngaihah chuan pasal hual ka nei tawh a. Ka en reng. Ka nu chuan nui hak hakin, Nang i lungleng dawn sia, tiin a fiam leh zat zat a. Hrangchhuana nen kan inkar a hre lo lutuk avang chuan ka melh tawp. Chutah Hrangchhuana chu ding vut a, a sam chu tuai puatin, Maw, pasal hual a nei lo vem ni? a ti chu ka nu nui nasa zual. Ka nu mai ni lo, ka pate leh nutei pawn nui ka pa chenin, Nei teh nang, ani hian nang lo chu tunge maw nei sei tih? a ti a, a nui hak hak. Nui hak hak pah a sawi chu, Maw, ani hian pasal hual a nei lo tak zet maw? a ti chu. Ka nu pawh chuan mak a ti deuh nge? Nei lo, a ti ta sep a. Hrangchhuana chuan min en tih ka hria. Mahse ka en duh tawh lo hrim hrim. Naktukah Aizawl lamah kan haw tawh dawn. Ani hian ngaihdam min dil emaw dil lo emaw kei hian kir leh tumna ka nei bik lo. Thu dik hre hmasa duh lova min phatsantu mipa hi kei hian hmangaih viau mah ila, kei hian ka ngaidam thei tawh bik lovang. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.